Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin alu soup tui le osam taka siam dan kan en hau ve le thung don ani ka bol lo man tur chen khat te chu marcha pui tai le purun sen na spring onion khon ni a masapera chuanin marcha pui tai hi kan lo zai phel masa photang ka silfai sa ve kan ni a ti hian lai taka ka zai phel phoka ka du to ka ni marcha pui chu kan lo zai phel zauta a ti hianin marcha pui ba ka hianin spring onion ka mang dona spring onion hi chu chansa in bola hian ka da chuan alu po hi a kur fai takin ka vela ka sil fai sa ve kan ni a alai taka kan zai phel phok phokanga lian ve deuh hlekin kan chan don ti na ni chu ka alu man ho hi a lian lem lawa pum hi ti hian alu po kan zai phel zauta a kan siam na tur bel kan chuang thirbela ka siam dona thirbel hi tlemin kan chuang sa deuh hlekanga tlema lo sa deuh hlek nuwa khan butter kan thlakang butter hi thlak tamangai lova ti hian butter hi kan chok tuianga kan chaw tui nuwa hianin alu kan chansa kha kan thlak le don ani butter chu khu kan chuang tui zauta a chuan alu kha kan thlakang ngun devin kan chaw pula chuan marcha pui tai kan chansa kha kan thlak ve le a chuan tui kan lei lu tang tui hi bol ni ka lei hri phot dawn ani bol ni ka lei a chuan a sau hma zawk na turin kan chin anga ti hian minute sawm panga tang minute sawm hnih vel kan chuang ang minute sawm hnih hnungah chuan khu a tui te pawh kha lo kang tawh a alu pawh hi a lo min tawh a rawsawm te pawh kha lo osam tawh dawn a alu hi ti hian kan rawsawm dawn ani fian pawh hian nawrsawm a harsa lova mahse fork a nawrsawm kha olsam zawk a chuwang chuanin forkin kan nawrsawm ang kan duh chuan rawt fung te pawh kan zu rawsawm thei a kha ka chu keimah ni remchan dan ang ang kha ni sela ti hian forkin ka zu nawrsawm vek a kawi that devin kan ti dawn nia fork a ka nawrsawm hnuah hian fian hian kan nawr le thuak thuak a a som that pau leh khan a tui dawn ani kan duh ang tawka kan nawrsawm hnuah khan purun var pum hnih lian deuh deuh kha ka zai phel phok phok a a rim ti tui tur khan ka thlak bawk a chuan tui kan lei le anga ngun devin kan chaw pawlh le ang chaw that hi ngai lutuk a a chan chu alu hi kan chawp kawi leh hlar dawn ani kan rawt dip kha a hlawm te kha lo awm ve thin a khang a hlawm a awm loh nan khan ngun devin kan chawp dawn nia chuan tui bol khat ka lei bel leh bawk a ati hang tui zual turin chicken powder tlem ka tela chicken powder hi chu kan duh lo chuan kan tel lo thei a mehan kan duh zawk chuan mehan tlem pawh kha kan thlak thei bawk ani kha ka chu keimah ni duh dan dan kha ni sela ti hian a sau hma zawk na turin kan chin ang sau ta bor bor hei kan hmu ang hianin a rim a tui tawh lutuk chi kala al lova chi a al tui tur tawk kan alang chi kan al hnuah hianin rei vak lo kan so tir leh bor bor anga kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan pawh hi a mawi tawh lutuk a hmel lan dan a mawi ang bawk hian a rim pawh tui tawh lutuk ani ti hian kan suan dawn hnei lampangah hianin spring onion purun sen hnah kan chansa kha kan thlak anga rei vak lo kan chuang so leh bor bor ang kan duh chuanin bakhawr te kan thlak tel thei bawk a bakhawr han thlak khanin a rim kha ti tui duh em em a mahse bakhawr inah laksa kan lo nei lo avangin ka rawn thlak lova kan nei rem chang ani chuan kan thlak dawn nia chuan black pepper tlem ka thlak leh bawk a a rim ti thiang zual tur khan black pepper thing hmarcha kha kan nei lo emaw kan duh lo ani chuanin thlak kher kha ngai chuang lova thlak lo pawh hianin a tui lutuk thau ani kan tema a al dan te pawh tawk vel tawh a ti hianin reilo te kan han chuang so leh bor bor anga kan duh tawk duh dawn ani hei ka duh tawk tawh dawn a gas ka off tawh ang ti hianin kan alu soup siam chu kan lo siam zauta a kan hmu ang khanin ball ho hmu an har sa leh hau tak kan hmang lo bawk a nang ni pawh lo siam ve ula tuin tih ve ngei kha ka bei sei ani ole tun chum video atan chuanin duh tawk leh phawthila video leh pe kha kan chawa in eitur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia
chumi hma zawng chu in zovain ni hman nuam san hman nuam vek ku le.